le với ní nè lại làm bằng anh ấy hay à thì làm bằng par lâu làm bằng đấy lại hi cả anh chăm muan anh ấy ý à chỉ ha cái lấy châu chỉ sáng sáng anh chăm chỉ ha cái lấy à lâu thẻ dầu với cả pocket rục vel cái lấy khác khác cái thẻ dầu với cả à tầm lúc tua mà sẽ hay tụi nó cho nên cần số tiền tổ cho cả cho anh số lại mi số ý tomato nè ara phir chin ti kha kalaya chek an chakop me an pa tan don dera chunin heta hianin broccoli ka chinga ka broccoli chin hi e anu sa thlau tu wa uinan lo pet kong ze la hei an tha thei ro ra tu chun tle min hein ziom an ziom chho ve dawa kan thar ve e mang chu ngo e khop chu ko le bapui no so ro la chuan kan chawang kan na chananga helama hian a chung lama yan ji plan chi sang a oma e a size lian lo te a man hi ji dwarf te om boka ku a toy chi kha a black om boka zanga mana changin oma sang khat zariat bante oma sang khat zani bante sang khat zanga mante chunin mino report sak them ti hian report sak thaya pot man le leite kan lei ve ve kan ni wangin pot man te lei man te kha angai tel ve china ti te kha han si taila chuan pot moisa po oma hei an sol thalom khop mai a bul lian chi ho khan ni a moi chi ho kha chuanin helama hian i kan soitel ve reng anga i ar note boiler ar note le rainbow rooster te kan ti thleng china kan ar hi an tha chin em a i keima ka ti ma khanin ka chung te hian kum som chong vel an lo ti to chu ka chun zoma chu wangin ar no te tha du khan kan cha sak thei chewa wholesaling kan pe thaya thingtlang a po khan kan thon chuak thei veka jing sumo ate te kham kan ar that big na chu hei an mulhin nei mangai lo ni te dang kong tal maya an mong hi fol pur boka an chana cha a tlan hi vela phechunin ei tlak ei kg tam takan tling man china kan ar vul thang chuan an zong changa chu wangin ei nakum lama te tun chu tlemin a lo tlai ve to do december nakum lama te ar vul du te in lo omani chuan ar te poi kan cha thleng thei renga kalkat ar no te an ni e an chana cha a chei an mu ko ti khon an kong tal mai ni an thau bi ka an chalu tuk rengot ka ha kan ti lang tel ni chu a no te vul du ta khanin kan ti thleng thei reng ti kha kan soi tel du a kan ji plan no ha a om chau ta chi sang a man tlom a changin a oma e chuan helama hian chaina dol hi tunlai a shalon nom em a ba kan man ni hin moya an te do ser boka in chung chainan sai sang a oma zathum man a oma zali man a oma zariat man sangkhat man zariat man po tha khop maya sangkhat man po tha sangkhat zathum man oma sangkhat zanga man te om boka e in budget a zir khan aman sang kha oma ate du tan ate oma alien buksa du dan om boka chunin mino report sak them tipon report sak thaya chaina dol hian leitak kan hmanga leitak le bong ek le busi an pol na ya chuan hoi size te ho chuni ta kinai kian zathum man te te hoi zeli man te ni ereka pam lian om boka chuan e
heta hianin far lemon cypress le gold crease sang chi kan tiang kha awm bawk a zeli man te awma chuan a hlawm a la du tang khan a tlawm he zel bawk camellia ho so da so a ping a par vet veta camellia an par chho dawna camellia hi mizoram ah hian a ngei lo te hin tia ma se an ngei a an tha thei em a chuanin e the customer pakhat phei chuanin camellia zelia chi sen chi kha an leia chuan chu e vur an pe china a ngei em a kum tlun an par an timian par vul chu krenga enghanin e chuan helain far bial a awma chuan far bial lo hi zathum man le zathum sawma man a awma zahni sawmnga pek thei awm bawk a chuan heta hianin farang sep chi hei a variegated kan tiang kha awm bawk a chuan heta hianin pencil pine tha em a awm bawk a chuan heta hianin thuja pine awma he thuja pine ni zariatin sai tha deuh zariatin leitur a awma far lian Christmas tree tana mawi sa tur kha veranda vela hun tur kha veranda vela hun tur ang chi kha hei mawi sa em kha awm bawk a heng ho hi sang thum ka tia lak tan phei chuan la tlawm le thei tur angai tai la chuan kan pangpar reng hi wholesaling kan pe thei veka aizola phei chuan kan ti tlawma i min dawr thang chuan in siang kan ret hi a size avan tha thei ve a price a man ngei toin an ti ve china lawm om thei em a chuan thingtlang pawh kan thun zo khua pawh kan thun chhuak thei veka uluk takin kan pek saka chuanin heng ho ki arau keri ho ki e sangkha zanga in kan tia an size tha a fit nga an tlinga chuan an buk tha bawk a hepawh hi lak tam chuan tlawm thei dan te pawh a awm anga hei an mawi lutuk ani chuan hei wa chaina dawr ho kan sawi tawh ho khan nia chuan hetah han ereka palm a kan sawi tem hei ereka palm chuan hetah hian ni tina greenhouse a min zui reng tu hei an naute a awma tungei hming khai hming soiro lo en la i hming ko le chunglama chawang lo beng cheng lo tu ka ti kha o chuan hetah hianin zizi dur form a chuan hetah hian hei chaina dawr chu kitami hnung zo kami khi report lo ke zariat man ni khi size tha khop mai a chuan hei report cha dutang khan moisa em a awm bawk a chuan helai book a bul chiami book hi sangkhat ania chuan ta ereka palm mawi em a awm bawk a chaina dawr sang dutang khan khi fit riat vel aniang sang tha khop mai a awm bawk a chaina dawr sang dutang khan chuan hetah hianin ficus sikhat mawi em starlight ficus lo zawk hei starlight ficus khan ni ta khu chuan tunami hi adang le ta hei in ang lo a hna in ang lo a ma se a color combination chu in ang reng ta chuan hei chuan tah hian eklonima mawi em kha awm bawk a croton rang mawi chi kha awm teuh bawk a hei chuanin helamah hian mums chi hrang hrang hetah hianin atang te nau ban philnopsis a par lian chi ho kha
hei chi hrang hrang a awm a color hemi color hi awm a hi awm bawk a eng a chhung pink a eng plain a awm a var spot a awm bawk hei hi aurea alokasia ania mawi lutuk a changkang bawk chuan hetah hian hei naban chi hrang hrang a awm a chuan derhken chuan hei mums hi zahnih man atangin zathum man te awm a chuan hetah hian Christmas cactus ho a awm a mums ho a awm bawk chuan khutah khuan a mawi chi thai conch mawi chi kha a awm bawk a size te chuan hei hetah hianin money plant mawi sa a awm a chuan ti hian chuan hetah hianin fiddle lian a hnuai kawng a chung buk mawi em em ho kha a awm leitur a awm a tlawm te te in kan tiang chuan hetah hian gempies lili very a awm bawk mums mums par ka zo trap heta tang hi kan tran le lok ang chuan hei barley mix a very lo kha inchung huna tan mawi em em a chuan hei chuan templants mawi em em rang rek bawk a lian tha a kan la tawn tom mai mai a gempies lili lian a awm bawk chuan hei tiger monstera albo a awm bawk chuan hetah hian parlour palm a awm a hei chuan hei mums book ho kha big ben very mawi lutuk hei a awm bawk eklonima ho inchung an ngei a inchung dai an ngei eklonima ho hi tui pek vak vak lo tur ania lei thawl an duh kar khatah tui voi khat vel ba pek an nga an lei ro thakah tui pe chau ila tui kan pe nasa thei lu tu kan lei hlum vek zela an te tel tel zela tui hak thina chu wangin tui pek vak vak an ngai lo tiha kan soi tu eklonima ho hi tui an ngam lutuk lo chuan anthurium chi hrang hrang a awm bawk hei December ania chuwangin discount kha tha deuh deuh awm dawn a hmuna local tan phei chuan tlawm deuh deuh in hei chuanin hetah hianin thai conch tlawm chi hei sangkhat zahnih in tha te mai ni very tha bawk si na ban lo kha ania chuan hetah hian nga ro fan kha hemi fan hi ei size te hei alian leingam lo tang khan leingam lo pawh ni loin alian du lo tang khan ate awm ti kha an soitel du chuan anthurium foliage black anthurium foliage awm bawk group vela in post sen ni lo chuanin IG a khanin Kabloombyjacob tin a awm bawk chuan YouTube channel pawh ka nei bawk ta kha khan Kabloombyjacob ti tho nia ta te khanin min lo share sakula
IG te pom lo se sakula aizola chuan ti tlomber kan tum zel ani man tak tak a in leidu ani chuan direct in kan la veka keima ni lak vek ani wangin tlom deuh deuhin kan pe thei ni ti kha kan soitel du ni chuan hei hi monstera tiger albo kha ania chuan heta hianin thaicons lian deuh kha awm bawk a chuan heta hian hei a lian duh tang khan an ahimsa adam thasa an moisa em a hei chuan misolen ten oma misolen ho hi parla hi zasari ten leitur a oma moni le sa ret a awm bawk a zanga in leitur a awm a chuan misolen zasari paper cut baby pink zasarin leitur a awm bawk a chuan hetah hianin moni le sa peach a new variety hei sangkhat zanga in hei hi lei thei a chuan he lamah hian apple pink hei par deuh chet chet a hei apple pink hi sangkhat zanga man te sangkhat zahnih man te awm a chuan hetah hianin maharani parlai ema dar a awm bawk a hei chuan hei hi sindai ret ani a hnarang chet chet bawk a sindai ret leitur a awm a hling vinun sial a parsen vot vot te kha chiang zaman te te in leitur a awm a hei hling duh tan hling in tha nisan nga man par reng bawk a chiang zaman in ku chiang za in du thlan tur a awm ani a sin chi te awm a ku sin chi te awm a chuan hei hi engemani a hming ka thei ngil lady person tin ka hria soisol mai thei a hming hi hei a kum a khat veka lian awm bawk a chuan hetah hian misolen partan tur a sep nalsa vinun har em a hei hi zariatin leitur a awm a thima ret a awm bawk a chuan thei kan ti lang lawk anga hei hi fire orange ania hei pawh lei thei a nei lei thei a sangkhat zanga in a lei thei a chuan hemi ang hi indu chuan hei tlemin kan pat lai deuh hleka hetiang ho hin ni veka hem pat tan dawna hei ho hi zahnin du thlan thei ni tiang ho hi ang kunga tha zahni in chuan hei ice crystal ho hi zariatin ice crystal ho hi zariatin a lei thei a chuan hetah hian hei chuanin ice punch hei mawi ice punch hi zathum man le zali man skalka sel ani chu ice punch to te kha zathum le zalin leitur a awm a chuan fire orange kha zahni in leitur a awm bawk a chuan khutah khuanin shocking pink ho ku zahni in du thlan thei a size ku a tha zahni na thlan thei vek mas par tlom du tang khan a awm ani ti kha kan soitel du a chuan hei hi new variety monilesa orange tro hei hi monilesa orange new variety a awm bawk a chuan hetah hian baby pink parlai a awm a cheng zaman te ang ho kha ka nei lutuk tawh lo a kerala brown tih vel a awm anga hei hi tiger orange hei sangkhat zahnin a awm a chuan hetah mas par eng mawi kha awm bawk a nei hei hi duh chuan zasari in pek thei ni a size a tha khawp mai
chuan helama kan kalanga adarna ho hei tunai anwar em khanen anpara nala adarna wi sangkha zangi sangkha zangain apa lai vek leitur oma hei adarna adarna vek ania ngawi chuan hetayan chai color hei hei tawlu tuka amhuna kan kalna po tawa chuwangin atet lai tanga ka vulen ni wangin adu tak tak tang han tlom te in kalo peng cheu sang ruk ten tia sanga ten tia chumi ai tlom de chuan lo pe don cheu nia chuanin hetai nei adarna par mek poka himi darna hi sangkhat zangai in chuan hi golden sunshine om boka chuan hetai an thima red ni thima red a oma ka soi the hil le a huana khanin tiang saron kung sek deuh ho hi pot te a om veka indu chuan somnga ten za ten a color para tha veka a chiom lawa a tlomna chan chu a new variety chuak zela tema a chuak tui ve deuh to ho par du ho khan ni chu i somnga le zain a sai pui lian pui chu ni lo ma se a kunga solta ka ti ho ang ho kha za le somnga mante te in a than thei ni a rong ha ka se sang lawa a than eng rong e om ti ka se chi to lo ma se a color khan tha a chuan ti ho ku sol pui ho ku a chuak ma sa ho ku cheng za ni in a then cheng za in nei tur oma nei tiang sol deuh ho hi mo hei tiang ho ku za ni in chuan huan mi chu ku ta huan mi ha ka lo lak thei hil de kang ho kha cheng somnga le cheng za in a color ka se sang lawa an kunga lian to hloma chuan hei fire ball an nia chuan liters a oma liters pahnih la oma marble om boka chuan hei hi mawi em a hei hengo hi zasari nia lak tamin a tlawm le theia lak tam na chuan tlawm zel amal le ai kha chuan hei hi baby pink pa lai a oma heta hian hei mi solen emaw ni solen spot ani anga tiang hoi cheng zahni ania baby pink hna rang zahni man a oma chuanin taiwanese kal new variety kha hei new hi cheng zanga in oma chuan hetain adarna pakhat a lo awm a hei zathumin chuan hetan baby pink pakhat hei cheng za in pakhat baby pink pakhat a lo awm a chuan black maria te pawh kan vi nun deuh vek ani wang a tlawm a zathum zali man velin nei tur a awm anga chuan hei gisa kha par mawi deuh kha a rawn a kumum khu a awm vek tawh a hei a vi nun ka zo ai hi chuan hei thei cheng somnga man ni hi ka sel chur ani local chur ro chuan hei cheng zaman anga chuan te boi hna rang a awm a golden jackpot te blueberry te hornbill te a lo awm a chuan hei hanging pink tiang te pawh hanging soft pink zaman te a lo awm a mi solen te hei an par dawn vinun hnaram mi solen ang te hi chuan hei heng ho hi red wajit par mix mawi em ho kha ni zathum le zahni man a awm bawk a hetah hian fireball pink a awm a hei hi cheng zanga in ei tur a awm bawk a chuan
apple red thi hi cheng je sari nei patran dona baby pink an par boka misolen ku an patran don boka je sari chuna chan sai sa thalom tuka e misolen moi cheese plus chi khani achung tak chi kha ani paper cut yellow omboka chon hi moi deuh dibuk narang moi deuh kha na sen duk a narang boka chon hi chitra batik ki zani man omboka ni hei chalutuk chuan hi ming ka shelawa avarin na para hei a narang a petal a laya moi lu toka nei hi zani in fantastic white ani chu chuan ei gisa kha avin pakhat ala omku zathumin upo vinun harta chuan heta hian blueberry moi chi zamante oma chun hei misolen mo lady pink misolen spot anghoka cheng zanin omboka te boi zain leitur omboka hi thima red ani tikhan kala kimson ka shea chuan description a ka phone number le location ve ka lo da lenga e chuanin kalon ka soidu pakhat chu e kan nazari kan huan te alian ve anga na tho tur tam em a pangpar order te pekte nga ya pekte lo nga ya lakhom te lo nga ya e whatsapp te kan khoi reng man lo message te kan lo reply lok man chin lo wa min lo hak sam china e inchunga lom tu kan soi du a reply du lo le chan du lo kha kan nei lo wa ma se soi le soi nu na thoka chhor kan nei lo wangin ke ma ni rek kan ti ni wang hianin na tam ve em a e pangphar le customer local phei chum boi puiten lo ngai ti khanin e phone te rang tak takin kan check man lo wa kan thut chil ve reng man lo wa e chu wangin hei fidil narang kan tilang le lo ngai shisel thasi a moi du tuk chuan kan check man reng bik lo wa khanga te khanin do thei takin mi lo hak china e chu wangin mi lo hak sam chin turin e ka customer fel tak tak te viewers te e karon ngenin karon som du cheu ni ventan jong khati jong khan ni phot ro se chon hetana top na nin lengo is principia pink ko hi cheng zanin sale zanin du in no thlang do ni hei sale vek hei sale vek lom tak takin in lei don nia chon kan location hi Amveng South District Zela Changa Run Tlan Phai Char Charin Veilam Pang Zela ania kongpui topa kong thlang lampanga alo ommeang chuan call te po chu phone kan lo data kan lo akrang lo ta call te po kanan lakman lok lo chang te omta te khan khanga te khan min lo do thei china e inchunga lom tu kan sei mol ani thei top min lo chho puinga ka channel te min lo ti dar sak venga chuan pangpar en kol dan te avi hun te avi dan te leipek dan tu te kan lo ti zel do ni ni zawain mangcha ma tui vek ule